mi fel chuan hlimna a thlen sak chenga mi sual ero chuan zirlai buthar a chhop chu sakang che mi suale mi thate hian tangkai na engemon nei ve ve a an tangkai na in anglo mai zo kani in ngei zon na a in mangai na dik tak chu ani na anga hun kal to in pom sak ton le ma hun phur taka lo ma chon dun thei na hi ni boina hi hring nu na bet tlat thlan khur thlengamin zui tu turania aron thleng ma sa apiang lo chi beya lo ma chon thiam apiang in an ching fel ma thina ni an du zong ni tura kanin thak dang lama wanga kan nei te ayin kan ni na nga min pom tu ten min pom ket zok nat na hian mi hring a thak dang lam nei thei hle a then sual takin a chua a then tong na chang shelawa angoi tir mak lain a then mi fela a chua thin miril ru thale ril ru fim takamang thiam ten chak lo zok ni an hrengai lo mi hring mel malian ber mi tena an sei zen zen lo chu chiale thahriat na pathian min pek amman na hun kan shelo thin hi ani kan ril ru nat na laka tlan chua tuma buaina le ruam man na kan nei te hian adik tak chuan nat na min siam bel thin mi hring kan dang lambik na chu thinlung kan nei hi nia thinlung tha le thalo kar hi a la hle a I thlan sual lo nan mel tha a in thinlung tha zong ang che I thinlung chung ril tak taka nat na engemo inai ani chuan hlimna tur dang zong du su I mi mangai ber pon na tinui zo lo ang che thinlung apoimo zia chui hre thei me ang an hnol chia an du lo na che mura chuan kal non le to su chu ti bokin du lo tu che chu ti boy to su atani tangkai lo ang bokin itan engma ani big don chuang lo achang choni tharau chan himna ni thinlung a ke chiat pot angai thin e thinlung nan na tam jok chu pathianin I tharau chan na na a thlen sak che ani thin mani masial na hian kan mahuna limna lo thleng tur min pumpel tira kan pum chau ngei dona hian una win kar ati che thin dona le mangai na hi asanga dona thinlung chuan anei na hlima mangai na thinlung ero chuan anain a enkol zui thim ilung oilo na awangin midang dem su an thei tok chin ba ka bai seina ina isana wang zokin ma ni indem tur zokini ato berna tan chuan trap chunga an ru chung ril soi chuaka luang liam thin te hi mi poi soi lo le ru tha an nia kai po chu tiang mi chu ka nia min tin a su mutu yu le